Vawiin June nili kum 2024 thawh leh ni ah hian hei huan en turin kan kal a tuna kan awmna hi New Vervek ram chhung a ni a helai hi ehh kuhva chinna tura kuhva hmun tura ruahman ni awm tak a ni a helai hi a ni em siam te aw chung te chu a ni a hei. Balhla te pawh hmuh tur a awm nawk mai a hei chin pawlh te pawh hi lo tha viau ni tur a ni hetlai vawiinah chuan hlawhfa pasarih laiin an lo thawk a vawiin an sam nge hei hi vawiina vawiina sam vek a ni awm a heng lai te hi a sam chak khawp mai eng nge kuhva te hi a tha vak lo nge ni a siam teh helai hian hmuh hian a la tha dawn tho em nakin zel ah a tha chho zel ang ruah tui hi a dawng chho tan anga maw aw a tha vak lo kan ngaih pawh hi a tha chho zel tur a ngaih chu aw aw a chi tha hi pawimawh ber a tiraw pakhat ah chuan tha lo te hi lak pawlh hi lo awl ve khawp a maw a then hi chu thi te pawh hi awm ve leh zeuh thin a sawlai saw Sakawr dai ram eh thingsat ram tiraw Thingsat ram a nia helam Thingsat ram a nia tuna mual a lehlam saw tuna sakawr dai ram te pawh a ni a tichuan hetah hian vaitin ram a ni ve thung a sawlai a tlang ti mai ang maw sawlai mual ah khulaiah khuan luak lui a awm a luak lui khu inrihna a nia helam kan awmna hi New Vervek ram chhung a nia sawlam saw. Ih vai tin a ni ve thung a ni vawiin hi a nuam kan ti khawp mai a hei aw thlang lawkah hian tuivai road tih lah national highway 150 ni thin tuna national highway 1 a an thlak tak kha a ni maw hei hi ah manipur panna kawng kha a awm a ni ah kan thlang lawk ti mai la tuna heta tang hian kilometer. Ahh sarih vel a ni ang a aw ni lo e tuna kan awmna atang hian tui vai kha kilometer sarih bawr vel a la ni a ah khilai tui ruang leh ah tui vai inrihna ah infinna nuam deuh mai awm a khulai khuan picnic nan an hmang thin a chumi kawngah chuan kan awm a mar vawiin chu kan zuk thleng hman dawn lo a ni. Hi ta hi ah vervek khua new vervek a ni a chhakah aw a chhak tlangah hian hetah hian aw ah vervek khua tih hming chawi thawm tuna damdiai maw east damdiai ni ta kha a ni a a damdiai tlang a ni a khi khi khitah khian cross lian deuh mai an phun a chutah chuan keini pawh kan kal tawh nghe nghe a ni. Ehh tunah hian ruah a rawn sur tan a boruak a ti nuam viau amaherawh chu thlam khu tun hnai ah thli tleh vak khan thli leh ruah rial te khan a ti chhe nual a heti ni vang hian han chawl han thut chawl kan him chiah lo maithei a ni ruah lakah aw ah a vaiin ṭin nga hmun vel a ni hei kan ti lang seng lova. Khulai a thlang lam te pawh khu kha rawn ti lang ang e a nuam viau a a nih nakinah kuhva kuhva te hi a rawn thang lian ang a helai kal te pawh hi tun ai hian a chak awm zek zek turah kan ngai a ni a ni a khutah khawn then leh buh hmun tura siam buh chinna tur te hi lo lo pangai kha. An an ti tho em ti tho ta rawh a sangha dil te pawh a awm a khungah khuan tute sangha dil nge ni ah hei hmar tlang dungah ah kan la cham rih a hetah hian vawiin chu new ber vek zau tih lah zau pawh a ni chiah lo hei zau khawp mai a zau a zau khawp mai zau kan ti mai a chutiang vel chu kan ni e a zau bawk a zau kan tih ni khi chhak lamah khan an kal chhin ang e aw chhak lamah an kal chhin ila tha ang chhak lamah fiamte lo kal la fiamte ka rawh an kal ang he kalpui lo chuan hriat ka nei vak hleinem kei thil hming te pawh ni se maw. Aaa thlai hming te pawh hriat ka nei mang lo chutiang vel chu kan ni e aw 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 aw. An la ti lak loh hei shooting lo nghak ve mai mai rawh se te vawiin an sam ah nimin vawiin ami mi hei hi a va ro chak ve a a nimin lam ani ani dawn a nih kha aw hetah hian zawng tha te pawh a awm a hah nghal ringawt mai a aw bawlhhlawh te an lak em em tur phei chu awm chuang lo vawiin a kan kalna an hriat ve reng reng ah kan tia a han ti ni e hei kan unaupa Silalnuntlanga. Helai Sinlung Hills Council a XEM tuna Council member ni mek ahh huan a ni a chu chu vawiinah kan va tlawh remchang hlauh mai a hetian video kan theih ang tawk tawk in kan la ve a ni heta ding ho hi eng thing te nge a thlanvawng a tih kha. An rawng rah hun lai a ni a, a rah te pawh kha kan rap pherh nual mai a khulai khan aw kal lam khan ah tiang vel chuan vawiin hun kan han hmang a ni a. A rawn thleng dawn tlat mai ruah hi duh tawk dawn teh ang a tiraw tihian kan kal pah zel kal pahin kan ti thla zel ang aw balhla te lutuk a eee a rawn thinchhe riau mai khua hi. A rawn a rawn peh ung hle mai aaa ta chu ni perfect a ni a tunah hian motor kan dah a motor ah umm motor an dahna lam kan pan mek a ni. Helai a chhak zawng zawng te pawh hi ih tuna sawi ang khan a ka tawlh thlut tep a ni a va na teuh ve Chapal bun a dawp tep a ni. A hrui hi chat leh a chat leh nghal a aw kal chak angai kal chak angai thli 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 a chak hle mai khi an teuh. Chi a a zia deuh e chhunah lum em em a hei chawhnu lamah chuan tlai hamin ruah te chi te vangin boruak a rawn nuam viau em a kan tih deuh kan tih laiin tihian thli leh ruah a ninawm khawp a tam a rawn thawk leh dawn a nih hmel a a zia kan ti dawn nge a zia lo kan ti dawn kan hrethiam bik ta lo a ni aw tlai te hi sam chu ngai ve tawh tho mai a kawng hi maw nakinah kal leh hunah chuan hei aia kawng mam zawk. Zawh thei ngei tawh tur a ngai ila tha awm e. Aw Manipur nena ni che kan sawi tui vai tanga motor rawn tlan te hei hian kawngah tui vai tangin a rawn tlan chho a tunah hian rawn vung chho mek a ni hmun phiah vek a ni heng te hi. a tha hle mai a aw. Hlir tur kha a ni. Awle tuna kan awmna hi ah kan tlan mekna hi National Highway 150 ni thin ah one ni ta kha a ni a hei tuna kan awmna hi tuivai leh New Vervek inkar a ni hei Nidhi company tena kawng an siam kha a ni a khulai a lei chu hmaan atang tawh a dawh tura ah sorkar hmasa atanga lo inbuatsaih tawh kha a ni a tunah hian an an buaipui chhawn chhunzawm niin kan hria a ah sorkar thar hian tah chuan hei keini pawh a hmunah vawi tam tak kan zuk kal ve tawh nghe nghe a tunah hian sawi tawh khan eh sawlai huan kan va kalna atang khan an haw chho mek a ni helai kawng hi a tha em em mai a amaherawh chu zim thungah hei aia double lane tura ruahman a nih vangin double lane a nih chuan hemi let hnih a ni dawn a sawlai khawruh lian hnuaia tlan kawng saw sawtiang tiat tur saw a ni seling atanga helai tuivai thleng tura ruahman a ni a sorkar hmasa ina central a project a lo put luh an pass ta Nitin Gadkari in a lo pass tak kha a ni a vai bel chhe sangkhat zanga hi sanction sa vek a ni a tun atanga reilo te ah hian hmalakna pawn rawn kal chho pui a rinawm a helaiah Survey te pawn nei mek niin kan hria. A bikin helai bialtu Pu Lalchhandama Raltein a thahnem ngaihna i hmar tlang dung Zoram kawtchhuah kan chantir ang a ti kal chho zel kha a ni tih hi thirtu mipui ten kan hriat tel te pawh tha awm e. Hei tam tak kal ta atanga hmalakna kha chu lo awm tawh a ni amaherawh chu puitlin hleih theih lova tiang chuan mnf sorkar an ding a kum 2018 atang khan hei hmalakna hi kal nghal amaherawh chu helai lei ber khu pawimawh an ti a a kawng hi chu thuhran ni se a lei a kal pawh a inkal pawhna ber khu pawimawh em tia chutiang tur chuanin khulai pawh khu ah project siamin ah nge ni tender te pawh vawi thum lai chhuah tawh a ni nghe nghe an tih kha sawi fo kha. Hetiang kha a ni a, amaherawh chu chhangtu awm mumal thin lo va. Permanent bridge anga siam tur khan he hun a duh rei dawn lutuk a, chumi hmaa inkal pawh lei lawkna tur tiin sorkar hmasa bawk khan ruahmanna siamin lei hlui te a thiat a thiah tir a, department lam te pawn an thawk tan a chung te chu a ni a, a hmun khan an ti lang chiah lo va. Zuk thlen te pawh chak awm viau khulai khu kan han sawi thui ta deuh a ni hei kan ah video han tih lan nena kan comment hi a in persan deuh mai thei a a in per ah tun atanga rei lo te ah Manipur a kan unau te nen pawh eh awlsam takin kan in kal pawh thei kan ring a che a ni hei a motor neitu in a khalh a ani hi ani hi kan sawi tawng khan Pu Silalnuntlanga Sinlung Hills Council a ex EM ex executive member. Tuna Sinlung Hills Council member ni mek a ni a hei a motor in kan chuang a amah an a kal a ah kan inkhalh chhuak thei tho amaherawh chu min ring vak lo nge ni chuan tichho ta chu a ni a Aizawl tang kan kal vang vang a ni a Aizawl tang kan kal a hei kan bo em lo a ni a nia a sirah hian vip thut in ka thu a ah tir chuan kan pawimawh ve em em a ni kan hma zawnah hian he new ver vek kan thleng chho tawh a ni ah engemaw chen kan tlan leh tawh a helai tunah kan chhuk helai hian kan chhuk anga chawl lawk ang tichuan Aizawl lam pan turin ah tlaiah. Kan chhuak thla dawn a ni. Tikha thlirtu mipui ten tisa leh thlarau a lamah te hlawkna in lo chhar tak mial in tiin kan han dah lut ve a ni e. A kan lawm e.